Tu chu nge hmeltha chu? Ziaktu Marin Hauhnar. Mitmeng zau vak lo, mitlang kawm nei lo, hnar hmawr lam per ve deuh hret, ka reh zau leh zim inkar vel, chalvan tlang ve tak, benghlai vak lo chu he hmai mualdung tawi chhe vak lovah hian a invuah khawm a. Hei hi Marina hau hnar hmel chu a ni mai a, hmeltha min titu ka tawng tam lo. Pa ve riau a min hria te, zaidam leh fel ve thawk ata min hria te, a zaithiam min ti ve tu te thlengin ka tawng ve a ni. Ka ha kuh deuh deuh hi chu ka hmui vunin a tuam bo zo ve hlauh mai thung a, ka lei hi a te bik lo na a, mi rel nan leh mahni inchawimawi nan a hman ai chuan tiin ka chawlh hahdam tir fo thin. Khawvel ropuina ka aw loh nan ka mitmeng zim sa hi Ka tih zim belh fo thin bawk. Heti hian ka hmelchhia nge ka hmeltha nge ka vantlang ve mai tiin ka ngaihtuah fo. Min thlirtute mit a inang lo thin viau erawh anmahni thiam lovah ka puh mai. Hmeichhe pakhat chu a malkhai chuan a hnar a nalh a, a mitmeng a nalh fu bawk. A ka reh leh a hmui a nalh viau tho. Mahse, a invuahkhawm hi a inhmeh vak lo. An tih chu, Hmeltha leh hmelchhia kan thliar zung zung hi kan ti dik lo vem? Kan nupui pasalte hmel a inan loh dan ngaihtuahin kan hmeltha tih zawng a inang lo nasa tih a hriat thei. Hmaisawl leh hmaibial lam duh an inang lo va, tuikuk putar nilum ai hmai chen zeta sei hmai nei ang chi duh em em an awm a. Arkai den zan thla bial ang mai a hmai bial pup mai ang chi lunglen tlat an awm bawk a. Fazai fangtia leka meng zim leh meng duli pawp mai ngaina tlat an awm hrang bawk a. Hringnun len tlak hi zawng a rual mawlh lo a ni ngai e. A nih leh tunge hmeltha a, tunge hmelchhia chu? Hmeltha chu an hmai inchi seng zat tur nge? A mitmeng engtia zau tur nge? A hnar sei zawng te, a hnar kaw zauh zawng te eng ang measurement tur nge? A chal thui zawng leh a ka reh zauh zawng nen. He thil tehna leh dan nghet hi India Constitution hian a siam hlek lo zu nia. Chuvangin i hmel kha i dam chhunga inthlahrung miah lova i put tura a thlawn a pek i ni. I put nin hunah pawh input chhawk thiang a ni hauh chuang lo a nia. Tuma sawisel phak i ni lo, engkim ti thei an duh taka a siam i ni a. I hmel sawiseltu chuan a siamtu a zah lo a ni ve mai lawm ni? Chuvangin miin i hmel an sel ni a thlen tikah pawh i hmel dangdai tak kha Tan tlat rawh. A thatna lai sawi tur zawng chhuak la. Tlem a chhe titu i tawng tam a, sawisel rawn deuh i nih hun pawhin a tlo zawk thu tal hrilh let ta che. Dan bawhchhiat i nei miah lo va, tupa huan thlai mah i pet miah lo a nia. Mi awm mai mai sawiseltu chuan that lohna ruk a nei a ni zawk ang. A putu turin a peih mah a nia, a lungawi miau chuan enge pawi? Mi nun a buai thin mi chuan ama nun mawng pawp a hmuh hmaih fo thin sia. I hmel ang chiah nei kha he khawvel ram zauah hian an awm miah lo asin. I tenau lo, i ropui tak meuh a ni. I hmel kha chhinchhiah awl tak a nih phei chuan i tan signature ropui tak a ni tihna a ni asin. Chapo ni si lovin inchhuang la. I ropuina kha hre rengin inring tawk takin awm ang che. Free advice ka pe che a nih hi. I ropui tak meuh a ni. Hun remchang dangah ka la sawi chhunzawm leh ang.